Rina titlak niam nan chuan heizong apurom te chiam lo he thil hian hun rei lo te chungin I taksa a thau chia te a hip chuak theya minute khat leka pawn som lai mai bo alak chua sak thei chani tuna kan mulai mek pa hian hot dog in Asia ka nena chanwo changin alo lom hle a chu pa chu akar chunga chuan lo lut felin a hnung lama tang chuan chu thil nung chuan chu pa thau chu hnung lama tang hian ron bein ataksa chunga thau le ti sa zong zong chu a hip chuak ta veka kar po chu a chena sa hlea a hnuwa lok chuan chu pa thau taksa chu bol thep ta siai siang mai hian a thep ta sun maya dinale semate chuan chumi case chungchang chu shiat tirna andon vele investigation chu an nei tran ngala an shiat chhuwa chu victim chuan ataksa ari na chu pawnzali lai mai a hlo thu chuani ataksa chunglam organ sang te po chu an chhevekani ti an chuak zui boka atuka chuan a ma khe sang thau boina chu a thleng le ta nu pakhat chu exercise alak mek la hian nunglama tangin mi tu emo hianin aron vo thlotop maya atak sari na chuan mu theile shia thein tlaklam apan ngal zuta anuwa phei chuan a ma a pa thau ang chia chuan a voile tavek mayani dinale semate chuan thil thena mun chu anon theng ngala ruang endikna an nei hnuwa tang chuan thil mu chhuwa an nei ta victim taksa chuan zukna muamma chu an muta chuta victim personal trainer chu biang na hun an nei puya chuta chuan thil mu chhuwa dang an nei fule chu trainer hnunga chuan victim taksa om ang chia zukna muamma lian tak thau chu an mu ve ta ma se thil mak tak zok chu engwangin nge chu trainer chu nungdama ala om thei bik ti chu ni chu trainer chuan dinale sematena zona an zo chu changin a hma dei to in spa makdanglam taka ari na ati tlak niam tir thu chu asuya chuta chuan ein eng ma in sum boy angai lo thu asoi bokani athu soi manga tang chuan dinale semate chuan spa omna lam chu an pan ngala chu spa tang chuan tual thita mi pani te chuanin inzomna engamotak an nei ngei chu an reng ani chu spa thurukin thup chu eng chiange ni an hriat chhuwa theinan dinale semate chuan personal trainer tur an du thu vel an chhuwa to chu bo zuin interview an peve a chulai hmuna chuan leria le marit zaite nu pa chuan an lo dong songa an ni pani te chu spa en kol tu te le anei tu te an ni ma se tun tromatan chuan personal trainer tur pakhat tan chau mun ruak a om ria chumi awang chuan sema chau chu trainer atan chuan an lata ni dina ve thung ero chu chuan bot sei tu atan an la ve thunga chaukalama chuan dinarel chu lo tram to hle in ahma ei tu chu apumpui damin amamo to mawang chuan an ei taringota rin ai taka alo tuize ka wang chuan bom pakhata hian nakin ei tur ti in apai pon ro nge ma se chu thil tui tak ai zo chuan alu a heidon ani ti reng chu a she hau lova chuata chuan ni khwa shelovin amuta zar mayani sema chuanin client haute yoga ati pui mek lai chuan thilmak tak mai hi hria chhuwa anaya a client zong te hnunga chuan ran nung lian takina azukna hmuama ang chu a om vekani mundanga chuan marit zai kha ron langin ani chuan a client pakhat hi cupping therapy chu alo ti sak meka an client nena chuan chu thil chu ma sanga tanga cheina lamte ti dan than ani thu chu asuya chu chuan mishing taksa atangin tokzin chau apai chuak lova ri na ti tlak niam na konga kongtam takin apui thei ni in asoibok ma se moilo na pakhat a om ve a serlian ve tok tak a hnut chhia thin wangani ani na taka chuan cupping therapy chu an thil ti thupna tura ave na chau ania cupping na hmuamma ang tiat vela anzuk na hmuamma kha ain an wangani yoga class te an nei zo fel nu chuan
semale an local sheriff Mary te chu anin mulhol maya ani chu ni chin loka cupping therapy lo nei zo chia nu kha ani anin biak dana tang chuan leria chuan sema chu rin hlel na anei tran ta anuwa chuan sema chu din om na mun chauka lama chuan vakal vatin dina chuata zoingia ya alo mureng chu awa mu sem chuan pudinga chuan damdoi tel ani ti chu a hre thiam ta puding siam tu sef omna lama chuan tlang phei ngalin thu awazot fi a engwanga a puding siam damdoi chu tel nge ani azota ma se sef chuan sema thil zo chu chan nge na asiat lo mel le ani thudik tak chu sparkle ho zong zong te chu cupping therapy an nei tir ma in puding chu an ei tir vek khi alo ni a sef chu marit zai khanin a puding siama damdoi tel turin alo shilwanga tel mai chu alo ni renga tuna andin hun me ka tang chuan din ale sema te pani chuan mi pani tual thita te thina chan le spa chuan inzomna an nei nge ni te chu an chiang theita ani chuti mek lai chuan leria le marit zai te chuan din le sema te ni na dik tak chu an lo chuak ve chi aboka hemi thuwa hi chuan leria le marit zai hianin tal chona tur kong an nei to lo mai the ani marit zai chuan arang the ang berin fin fian an kol te chu athian fai ngal zung zunga thau tam tak an lo la khol to te chu fridge chunga tanga la chuakin bol lo boma chuan a pei ruak zela ma se harasa taka alak chu ani ti asia ta wangin a zawaya pei chu angai ngam ngang lova abang la om tem te chu eituma aka tanga thilmak tak alo chu mek lai chuan a hnung lama tangin dina chuan silaya tinin aron kau tamaya thil theng engkim chu alo human vekani nget takin dina chuan marit zai chu chera hian tron bet ngala marit zai chuan tual thatu ani ti chu aphana sa hle mai ama chu bis tako mai chawani thu asoi boka a omzia chu mishing taksa thau om te hip chuak tu ti namai ani ri na ti tlak niam du te thau chia chu an nin alo hip chua saka ti chuan an manin an puarna an lo mu boka chave ve in anin lom ton anga asoi bok ma se tu ma an tin ngai lo thu chu asoi lang boka mi pani te thina khachuan mi tu ema tak in rol anom nge nia arin thu asoi bokani rin hel dang mi pakhat an nei belta chu mi chu marit zai nutrapa alonso ani athil ei chak zonga chuan in sum theibar lovin tingal buan buan chi ani a marit zai le laria te nu pa chuan an spa chu gum kha chung ma an kalpui to a an tlak chiata ti to pani chu an du ngai reng reng lo ma se alonso wangin an sum dona kalpui thin chu a boi pha don ni in alang tatlat mai laria chuan ti dan thaber tur ni asia chu alonso chu a na atanga ban tir mai chu ania alonso hna chuan abung rola thil nei te chu khung fela in thiar felima chuak nga tur hian adia in chung dunga sema akalai mek chuan au thom lo chuak chu asia chauka lampanga tanga thom chu lo chuak ni in ashebukani ti chuan man mo takin sema chuan chauka lam chu apan phei ngala achunga chuan leria ruang lo let reng to chu a hmuani marit zai chu apasal du le hmangai tak mai anu trapa in alo tha sakani ti asia chua chuan atuarna em maya amit tuite chu an hnam sokani kumtel te me chu an nu pa in spa chu an kalpui to a in lungrua taka thil dun thina lim taka sing nun hmang ve mek le mishing pa ngai tenen puа in hing ngona nei ngai lawan ni thin thu te chu asoya ma se an mani anglo takin anu trapa alonso ero chu minun rong tak mai ni in an client pakhat po therapy an nei lain alo that man thel to a chan po ani chuan mishing thau chu tumlo aya tam dei alo hip chua sak wangani chumi ani awang chuan marit zai po chuan alonso chu therapy lam ti ve to lova chauka lama hun mang to turin alo ti to zoka mishing thau an lak chua sa boma an da to ta chu ei mai tur hian alo ti thin reng zok hi alo ni ma se alonso chuan mishing te thau ei hi chak reng thinin anor tu anasa em thina a in sum theilo lutuk chuan mi pani ngote nun na chu alak sakta ani poisoi lo ten nun na an chan bel to lo nan ti in din le semate u naw chuan
Alonso biruk theina ang tur ni Asia chu merit zai hena chuan an zota an unaw chuan kolpe khon war kengin in hnuai lama chuan an chuk thla a an pahnih chuan in then sangin Alonso chu an zong ta a chutia an kalshan tak nuwa chuan sema chu an hnung lama tang hian closet hian ron tlukin an hnunga chuan Alonso chu aron lang ta thut maya ani chuan closet in sema chu del nanin an hnuai lama chuan sema chu a taran mai thok le khata Alonso chuan aka tang hian thil seilian tak hiron ti chuakin sem chuan avei popa man mo taka thau chuak ngalin chemte chu sem chuan ala zui ngal ma se mishing pangai ve mai tan chuan Alonso te ang theina danglam tak nei chu tukzal a har deuh aniange sema chu chuata chuan thal hong maya chuta Alonso chuan sema thi sen le thau te hip chu sak tuma aka tanga thil sei tak ati chua lai chuan di nakha ron thengin Alonso wan sema thi sen le thau te hip chua tuma aka tanga thil sei lian tak ati chua mek lai chu din chuan vamanin aron le bun sak ta mok maya thi sen po aper ngal zoi ani sema chu van ne siamin a him ta hlok maya Alonso ero chu a proposis a hlauta ka wang chuan anun na chu a top zuita a marit zai chu monster anga chhiartel nima sela mishing te tu ma atina ve ngai lawa tin chu mai ba ka dinate unaw khesa atan pui zui bok nen dinate unaw chuan man lavin marit zai chu an chhuwa zalen ta zoka